sang ni som pariat July thla Crystal Washington ni chuan apu thi chu atur na hlea in chunga omlai chuan thlipui tle tumin ain mung mek te an Hriata ka chuan ko chin clear tuma pona vachuak chu vana chuan thilmak tak mu anei pona vachuak chu mu thei si lo ori hian a phone la chuaka video a record turin alo hrila atuka an chung ko member pakhat chuan Crystal chu a video record in fiatura a hanti chu Crystal chuan a thil mu chu makati in a oilo hle han en chiang ma la chumdum kara chhum enga hian mihring thla ni om tak hi imu theyang Crystal chuan han soi vak ngai na ka hrelo ka ngai dan chuan ka pu thi nu lok ani bok nen mi tu emo van rama pan lai ni tura ka ngai ate clip comment tu mi noi khat zinga atam sok chuan mi tu emo tak ama pathian ngei po he vana tang khian lo chuk te po ani thei ti pol te anoma vana he tiang thil camera lak fu ani voi khatna ani lo pok sakwana lama tang hi chuan he tiang in lana hi chu man lai tang to in om to a mi chen khat chuan eng mak dang lam tak manga lo in lar thin he isuanu mari ani ten an soi Bible a hian vana in larna chungchang chanchin hi mo tur oma thupuan bua alan dan chuan isu alo kalle na tura hian chumata alo chukang te ania hetiang ni wang hian leile vanin kalpo na stairway ani ring pol te po anom ane forensic video analyst Michael Premio chuan metics tool mangin video clip hi ahan en chianga foitam tak in thon kwal ani to wangin video quality hi tu tho asam to lo te asoya khoi dang lam ani le ni lo hi asoi thei bik lo ani chuan vanram ne na in som na anei ni oma theory oma te hi engtin nge ni veta angle Catholic miracle researcher Michael O'Neill hi visual engineering lama training nei ania angai dan chuan heng mi te hian thil mak ni lem lo dan pa ngai thleng train an humai mai ni in angai thung O'Neill chuan rin na lampang kan soi chuan pathian le vantir ko te hi vana anoma mitin ril ruwa nget taka ain tu to wangin vana thil dang lam deuh hlek lo lang to phot hi chu hetiang lam kai noi hi ningal mai tura kan ngai train ate atmospheric scientist Diana Hens chuan chumdum kara mun eng bi karon siam na chan hi chu ni engina aron chun wang ani adia ani chuan mihring ang tak figure om hi eng thil nge ni ta ang le Diana Hens chuan hetiang thlipui hi chu an kalchak ema chum te sok te hian chum lian sok hi an po train video a po hian cholam zong deuh hleka mihring ang tak kalpo hi thil mak ani lova hemi chum te zok hian chum lian zok hi an po mai chawani ate khochin lam expert te hian hemi chungchang hi soifia dan nei ve pok ma se ring tu tam tak te chuan pathiana omzia fiana anga an ngai ve thung kumsang ni som paruk October thla ania South Carolina a cheng welder Cory Heron chuan anupui officer avatlo a hole lam chu vana thil mak tak amu makati ema wangin Facebook kal tlangin alai phangala vana chhum chu vantir ko ni om tak pian sia hian alo om cheson mial ofin hunrei tak chung chu oma a che vela hian chhum dang om lo bok nen Cory chuan vantir ko ni nge ya arin thu asoya apian an hulama hetiang thil hi avoi khan mu na ani thu asoi bok a video en tu mi makta duai kwa chuang zinga atam zok hi chuan vantir ko ane an ringa Korean he chhum mak tak amu kum hian gelapula American May 72% chuan vantir ko hi anom tak tak an ring ani chuan he video atang hian min thlir rang tu hi anom ve ti fiana ani thei mai ngem hetiang chhum mak tak tak cloud formation chungchang he Diana Hens chuan a soi zaw na nein hetiang hi chu atlang puin ice crystal atang in siam an ni ate he chhum in siam dan hi chu sublimation process an tia ice crystal te hi tui hu water vapor ani thlak le hian mu thei lovin anom ta thina chen lai mu thei lova anom ta ka chuan chhum pian mak tak tak te hi alon siam ta thina ne ate
ani chuan vanter ko pian ang deuh hun rei tak chung om thei hi enge a chan ni ta ang le diana hen chuan hei hi chan sang sang om thei atia pakhat na chuan mun sanga thli tho hi chu adam em awangin chhum hi akal bo zung zung theilo thil dang ni theile chu chhum omna mun bor hi anong tha em ema chu wangin cloud particle te hi tui huwa an kaliam zung zung theilo atipok Professor Hens chuan heminia kolum lam hi han en fialea Eastern United States chunga hian high pressure region zau tak a omte amo hemi high pressure region chunga thli tho te hi adam em ema hei hian chhum chu hun rei tak chung om tir thei pha ani ate khochin lam expert te hi chuan he chhum hi tan pa ngai in siam natural forming cloud ani antia heti lai hian mitam tak hi chuan vana he tiang thil mak tak tak in lar te hi chin chiana angin an mu ve thung